Nizan zan rei tolama khan veng chung kong sira kong kama motor le bike te alir the battery an ruwa hemi te hian CCTV tangin an lang thai mai ra chu an scooty hi access varania an number hi hriat har khop mai te an mel po hi chiang taka hriat hara an in china an in thuamna an thuam hno tang le an kal dan vel tang te hian chiang deuh te chuanin kan mi hriat zawng ni mai theia hria kan dam chuanin komin na ran sui thila a tha hle ang kong sira mi tam takin lir thei kan ria lo thei lawa kan da lo thei lawa kan pak treu hloma a him lo hle maya ma sela tingena vak om lawa garage ni lo tan chuan heng mi te po hianin mundanga veng danga te pano ti fo to mai the ni hria chhon chak om khop mai hei akal dana khian le akor ha ka lukhum a kan mi hria zawng te hi chu an hmel mulo po hian kal dan an in thuam na te po hi kan hre thei tho thina chumi khami chu ni ni chiang khop mai ti tui kan nei thewang chu tiang te kan nom chuan i hre tir thila tha hle ang veng danga heng mi te hi man chho mai ni lo chuan veng danga te po an la ti fo do ni na hriat tat mai hei tuna an che thuni dar som pahni bor tho da som pahni dar khat vel ani ya veng chung hun sang thang mi lir theian dap hlom ani